hi biak in chung ta chu ni a ei ki hian an han lu a hetia kan han ti tuk mai lo hi chuan kun hi a tai chi a tu wang chau kan hu thei don lo hian in la nga tu wang chau tu la hian kan han tu roi rồi ra tu na kan han hu hi in sua pian na hun be thlem te ni a tu na hian tur gai tam ta hian team in briefing te an nei a thenin tong trai na ten hun an manga tu na hian be thlem Jesu Christa pian na hun kan me kan ni ole kan hun hi atai khop maya tu na hian ke ni hun phei chu ala lak khop maya kan in tlar put maya a tlo tu an tam e ma veina hian tu na kan han huang hian khi ti hian kan in tlar thup mai ani chu wak chuan he mun hi pilgrimage kan tia sa khuat la thila Christian hun poi mo tlo a kal khom te ina an tlo nge ngei na mun ani ni po kan han kal ania kan tlo mun hi pathian sara kan van nei hi kan han tlo a dam chunga kan tlo thei to no tur te ani a chu chuan helai mun kan han thleng ringot po hi pathian mal som na ani a nam phrang ten he mun hi an tlo a hun hlu tak le sum tam tak sengin an tlo a in lan thar na te an nei thin ani tu na hian hei in tlar hi kan taw em maya kan hun tak phei hi chu tik ngeron thledang po kan threlo ani po ni sela kan lo ngak ve photanga ti hian han tlo tur em chuang kha a om lowa kan huang hian a chunga hian an lu ta thu thlenga te an thu a han lan na te an nei a rei tak hi an chong lo ni ole sati song kha kan report thei chu report re se